già nên đúng không? Bớt tao xong á giàn mẹ cho muỗng chỉ bay ule Gen Zero channel N2 zong te in zawai in chỉ bay ule chuan hay episode kan no tran le to dona in muang khan episode ma sa jok kha nedar te ka fanga nedar khan ka thia ka diamond gear te meang inge kha blaze road te kha ka lost vek ta ka chan ta lava khan poi khop maya maro chu wing chuan kan kal le thawanga nedar khan maro chu enchanting hi ti ma sa to jok la ka te hay diamond gear chu kalau nei le vek to a bull train diamond helmet pok nei to a chuan short pok nei bok ta te khan x te chang chang kalau nei le to a chuanin diamond hi kan nei lem bok ai po hi mai hi tha ka the emro poi kan nei tlema chuan class kan nei bok a te khan hei bad omens ang kha kalau nei bok a du chuan great bok ha ti thei ton to a ma se enchanting ha ti pot nga ya enchanting ha ti pot la ti chuan enchanting kan ti a khan gear ka kan han nei tha nga ti na fire protection lampang te ha kan han ti anga thalmu hi kan nei a chuan kung e leather hi kan nei leather hi som nga kan nei a sugar cane hi jang kan nei on khat ni thum linga ruksari stick sari lave ka chuan thingkung trees lampang hi o nei tlem va palo hem to pan hi tong menga tok thingem o enchen o sugar cane kan danga sugar cane hi pathuma zona kan da hian paper chuanga tikhan paper hi pathumi kan da lenga chuan leather nen lekabu ka somnga kan nei ta ni lekabu hi pathuma kan da hian tikhan bookshelf so paru kan nei a chuan kan man bang hoi kan da thale lok nge man bang hi da thazel to ni ta tikhan enchanting kin chung lama kan da hi tuan chuan lekabu kan rem tong tikhan enchanting hi lo enchant don tai illa shovel somthum silk touch chuan experience kan nei hi somthum pahnih mo lapis kan langa ha lapis lazuli hi kan nei nga chuan stone hak nei ka sha stone smooth stone lo stone pangai kan nem stone pangai chu kan nei lo le ko bos nei la pot mang chuan Mizo charcoal kan langa charcoal hi danga chuan stone a chanti le lokang han chu grinder ha ka do grindstone kha so country farming po lian to khome kan kitanga villager ne kan trade tanga experience kan nei bel lenga hi mining na khan ta beram pali chawala ne bong chun tam to chuanin pathum ka mo mol kan stick kan ya book po hi kan da thal singa tan lom chuan le khubi ko kan da thaina me ro sa kan me phau bula kan dom phosela chuan microphone te posiam ngai don ni
iron farm siam ba ka khan gunpowder farm po siam ngai nakia kalam mo don chawa ni lo chung chung mo rồi zo ka lo da thling dei ni kha chuan hei hi kan da chawanga lai ve hen om sila bang hi sit se dan kan dis enchanting ngor hei chu fortune nei tlat lo la da thashi la breaking lo short no per kan du chuan gear ho pok ala le ve nga projectile kan du lo wa unbreaking chu kan mo thowa protection one pai bonga projectile kan mo shi lo chuan kan enchanting dik chuan la pi si kan da lu tang ta hian ngin pek te unbreaking tree protection tree and unbreaking tree thal tu chuan experience kan nei to chia lo mo ni kwa protection tree unbreaking tree ni jalo an lei wale phot sala experience kan nei na dai le to lo wa experience kan siam le lokang pumpkin seed paper pula dai la chuan la piece poi da le lokang stone seed seed kan da le bokanga leather kalkong hi kalau siam a hei kalkong kan in pan na tu kalkong khamo chuan lai hi ka ti fai le vek nga lai hian iron farm te le villager breeding hall pangai te pok kan siam nai kan son mai zel kan son masa ma zel anga chuan hi ka farm te ania shei sugar farm sugar cane ka pun na mun ania automatic te pok kan la siam anga chuan hei po hi automatic ati dan oma ka po han la tianga chuan hei pumpkin ania pumpkin te po hi railways mangkhan railroad mangkhan kan ti le bonga chuan cho thinki khang zong zong thing han ki tak mai chuan ni po kan mang rai rinain zang e ta le stack khat ni thum linga ruk sari re khwa song stack som mane ta lung zar awain lock hi thing hi zaruk somli kan nei ai chu zaruk somli zaruk somnga panga ni ber chu kan thing nei te ne stick ka tran tiang ka lenga experience min penga experience mang kha experience mang ve khan enchanting kan tianga enchanting
fire resistant lampang fire protection mo kaka nei kan tumanga kan nei thei chuan nether kan kal lenga blaze protect ala kadua nakina po ender dragon be nan te po khan kan mangdon chawa mase kan phun thale potang nakina nge farm lom le theina turin no sorry 2 3 4 5 6 Tingnan lom sila got power punch lâu đâm em các đồng kia lệ tôi chuan một sợ tôi các ngả thế mấy nhé thành như vậy gì lapis cầm một chế gắn chậu lèng protection tree unbreaking tree protection 4 depth strider water movement efficiency 1 tùy chunga leu chakna protection 4 fire protection chu kan nei lo mo protection 3 protection 4 protection 4 and the pathum hi thakap maya chuan unbreaking hi kan tengwa unbreaking hi kan ti don chuan so no in experience ko somthum thlin le ta lawa chuan unbreaking chu kan te thri lo phatanga chuan naktuk lama hian nether kan kal lenga nether kan kal mai chem hi siang podo ba thadon ve looting tree tal kan ei thei sedra chutian ni chuan kan villager te kan breed lengai dona yo lava lam hen veng tu kan nei ni be ko me master ka soi du ber chu hi kan ti zaw tong kong hi den tlak inti tlak pal fortress kan thleng le ta hu ma dum te kan mutlat mai te dum te ha lo se do every time wow voi khat na ka voi khat tha na po ka that to che le mi ti ang da wang thi na mai ba chanam lo tro bahan tha pon se Minecraft
Minecraft hian wither bela mi ti du hmel tla chuan chuan kan lap phot anga adang kan hmu bel chuan kan wither chu kan be nge ngai don ni dak zot na pam tla ni pa tam fa nó ngồi lại bốc bốc được kia nè nòng to được kia nè đi drop đâu lòng ruồi huy lên này số chest diamond patum trova hem muốn phụ cho cả hai yo okay. Không làm mạ đâu, vậy đâu, các bạn chân, vậy lêu, 이런 chukai, so này, hello, hello mà có, cái đủ rồi không khả năng cho. Drop land, drop down. Okay. Chúng ta bảo con trâu nó sẽ lại cho spawning. Okay, I will not go there. Excuse me. Min omtlata nang ni chu piklin hawin omtlata my lifestyle thì men my lifestyle cho block đấy hả lại lên á ê lâu lòng về thấy ta lo tộc chứ lút lên đấy à mình còn dùng đón thấu chú hoàng chá lại muốn đi nấu xiêm sao đậu là cả hóa mình còn chụp thắc hay là tụi mình cái chẳng hay là chụp thắc thì tông tụi tông choán cái mình sát thì mấy tông choán thế đây có mấy nghe này thì cho hiền thằng cho mình cái gì đó thằng mua cái gì đó nó nghe tay mình lẩu vô piklin bọc cho piklin làm sao đó penguin pingling nào hơn resort mà thùng mà claim được cho này yes drop em drop nắng lại kỹ
drop em drop low blue lẻ đen tech thâu thâu về chụp than ông em cái nó mỏ bé biết lên không Ping also. Tiếp và mi hầu Pokemon này nè thì cái tung tọt đầu xỉn mò tăng cute cái gì đó cái này đã cái tiếng là đầy đủ lết lẹng xìa cái tiếng cái nó đầy đủ rất mẹ biết lên hầu gì đó bảo đã cho anh sốt sốt cái đó drop low rất lahin pakatal lo suteu kan du tok mai don nè kan du tok mai don nè kan du tok don nè tỉ về lấy rong cắt cho lên nè som hot tong som cái này to chả biết vậy tiếng được ha căn cơ nó tuổi lắm rồi là thằng Solomon hello phân tăng rồi try cần nó tụi này nào slime ông làm sao bây giờ nó trái ule cái tóm này cái khu vel đủ tắc tự cái bằng ai châu em
ina ka ho ta ngai ro lu poi mo do me ka nei ka da chat va ta ngai yo which kan thleng kan lo ho lom thin ve le ti khan ne dar chu ka phang zo duwa ka ne dar hian hei wither skeleton kan nei a chuan blaze rod pawh kan lo nei a diamond pathum kan nei bawk gold chi pakhat cheuh kan nei a soul sand kan nei bawk ta ali cheuh ma se a tha tho a bone kan nei bawk a ningma block pathum ania tak kai na bawk hre lo a an kina nga hre tur angai na khan gold panga nei bela khan kan nei ho kan da lenga hei ho hi chuan blaze rod hi pakhat hi ka duwa pakhat hi lom se pakhat hi ka mo a chuan cobblestone kan nei khan cobblestone pathum le blaze rod chu ti khan brewing stand kan nei ta brewing stand hi villager ho hne na ka penga chuan brew master chumela an tlavik kan ni che kha kan trade zenga end of pearl tem penga ti khan dragon te po han pe tu game prepare chok zel ani tuna hian a day hi ni som day 67 ania ni som rukle pasarna chuan kan nei ho chu and full diamond gear kan nei to a full diamond weapon hi kan enchant lawa kan enchant tanga nge sword zo kan hoi kan ka share so piece kan langa honorable ma chem kan langa chuan stone sword le anga hi kan da bawk anga wheel skeleton hi chu ka khum lu chung ve ka dang train ka share ta hen lom ro se ti zon pakhat na chuan sharpness 3 chaw mo pula chuan ta chuan ti chi nok na ang han Brimstone hi kan danga Brimstone kan da zo hen episode kan ti top hringa chuan chu kan tumber enchanting protection kan nei nual to a enchanting kan nei a chuan episode do le chuan dragon kan be ma hretin trial chamber kha solai ve a son om khisia ka hret so lo chuan compass kan em ha la le lok nge compass kan em ni lo chuan siam chu nei tolon hi compass po stone pakhat chuan compass pakhat emerald color lock thing hele to mark 3 no te jai kan nei pakhat pahnih chau kan nei a chuan an lo len na khan lectern ten lenga librarian ten lenga chuan Brimstone te pawh kan lenga chuan nang hi hei trial chamber hi lam ka soi chuan Fletcher thalmu hi kan nei tlem thei tuka kalin prepare vak lawa ti han hei kan spawn point ha la ve hin ta
spawn point hi hei kan omna ne kan omna tanga lavak lawa hian trial chamber omta trial chamber chu solai zone vela chon om ni chu so naktuk lama naktuk tila episode dot le kha kan han try chin don ne chuan tikhan episode kan lo ti top do na voina ta na episode ta na karon ti bel jok chu nether a khan blaze frot ha kalata blaze frot kha tangka ya chu ender dragon beidon khan blaze frot kha pearl ne khan ender pearl ne khan eye of ender in kan siam thei ta khami kha kan ma mo dragon be na chuan gate hom na no chabi gate chabi ni chu kha kan nei kan lo nei to ta tikhan dragon kan be main soi tong khan trial chamber kan en chinanga kalau mai nanga kong te kalau ve nanga chuan kan han en chianga kong te so tui pia so ni du mer khopa klang chuan alu po boi thla dom tlak mai thea negative 20 vela khan om ta ni y negative 20 a khan chuan chuk thla do fe chungai dona trial chamber a khan chuan tikhan episode kan lo ti top do na nga hemi thlenga ka video in lo en nei chuan ka video hi ngai na ti na ni chuan mi lo sap ve don nia tikhan peace out